tu hi tam tak pon in lo la khe lawang hei bu kan han tu don na I lo thir ve don nia bu kan tu don niจักวุดครบหมายhei wait chu ni asa sia helai kan bu tu na hi mual sang ram ania hei kan lo la anuam sia hei anu na ram pi siam tuin ani turang thara alo duan ania hei voi ni hian lo thir zel ula hei kan zo then to kan bu tu hi hian kan nu le kan pa ten ken bu an lo tua la ya chuan mani in to del hi apoi mo em ma sil char kong te an lo dam deuh hi chuan pui tam tak hi kan lo lungai em eng thina kan lungai lo na turin bu te hi in to del na tin te hi kai ma ta ka tho chuan a lo tin na po hi kan chang thin ti hi kan hriat a poi mo ni a bek zong in kan le do nei thil te hi angai ve de urowa du ang tok pon atu chak thei lowa apun ma hi arem sia ko ma kham ve dấu tha dễ lắm à nụ hi bùa nụ chế tu rắn tí trên đi hết tiền cắn chế tu khi ở gì à
เสียที่ง่ายดิมันจะโสทิ้งอันนี้ตัว mấy lâu mà có các bạn giấu tự tổ em hey. kan ele barber kan tu dana dia hi him hi tu te tu ra taman ti thin te hi anita o le channel li lo thi thina min lo comment in min lo like min lo subscribe turin kan ya thar le theu cheu ni e ko me